face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip with your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Bleeding, I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. Episode masalampang akhan promotion exam nei chun zobin tu hotel lampang ain dai huabin te team chu an che thale a dai huabin phei chuan kumsang khata upa solbis wintegar ahmat chona all sam takin athat zui bok a performance athat em awagin full mark mutrepin za somnga full mark ka za somli le panga lai mai a mudi yu ho chuan kumsang khata upa solbis chu a beipo beimi lovin mei khup za zalin lau tak chungin atlan chiatira chutianga an ngai neple an hu sidron thin lo chak talutuk chu a hua piang mai chuan maktin an meng pong deu al hlom mai tuna se zong dai hua bin po abrm pa laka hian ariru la tlom lo ma sela minaran anilo ti chu achiang viau toin arinom yu ho spiritual world lampang lo lagin tian meng chuan bingbing hena chuan bingbing tu na mi kha apui tak zetani ka du chi takini tin alo chai kwal mek bingbing chuan kumsang khat opa solbis thanan chetwak angai hleinem in chuan na tham vok po ani lo chu alo ti sam e tian meng chuan ka mu che hian ka faklo theilo che ni imo in equal dan te hi a han ti le bingbing chuan I thing maya tin a han kalsan le tian meng chuan lo zui le zelin malis te ingayem I chawem inhung te kalo malis don mi a han ti le bingbing chuan iten maya ti pain dan ngai te in asoi sale ta rep huai ho test chu azota a headmaster yan khan ma khan pero se bisking chuan aloti headmaster yan chuan ringleng long hian huai hoin mak zali somnga a mu thu alo soi tin academia avai khatnan perfect score mu om chun ani zui bok zirlaina panghau an auri dur an thom chu thakhep khep takhi ani chen du chuan kan iu ho hi chu sol guiding department dik takani nuam ti set mai hian aloti headmaster yan chuan chen du chu tiangin nei itum ringot theilawang aloti iu ho chu alaya ading teu mai ani chuan sigot pavilion a tunge changzo kan hriang chu tin chen du chu thawin akal ta dai martial soul department lapang hian a talented zi an hriat hian nei lo lau berbera an trangle si niin alang zia po loma wangin alo zuang zek mai kan zawaya kan score za chu point zathum somnga le paruk niin dai huwa bin te ain point khatin kan score sang zo ke aloti dai huwa bin te na anin choina a chuan an chak chu ani da der mai teacher mujin ero ala confused deu ni om takin abit meng ta po ala room al le bisking chuan heng te kan result nei dan chu ani tin huai ho point zale somnga muin pakhatna ania dai huwa bin zale somli le panga muin panhina wangdong le suya ji point zale som huweve in pathumna anni class 1 atang 95% passin class 2 atang 80% an pasa a fail hawin nithum chungin vai khat an exam non le theidona chuta an lating lo fawani chudin no chu an ni zui dona ni chu tianga chak ngei tura anin rin laya a point muniam jok an ni taksia chuan daibu bai te chu pon lampanga chun an chuak zui ta daya ama ero chu iu hote ho hian chu tianga kaltir mai chu an tum lo pona chun an lo chang dai huabin khoya nge tlan chetin tuma wangdong chun a lo ti zia po alo lang zui hala tangia le bebe te po an omnam huna chun an lo lang zui zat bok wangdong chuan in ngai dam dil na kan hak me ke alo tinon le sak zulu te chuan huabin kalfatang tia kai son an thum dai huabin eroin hre tak chuin ka thu tiam chu ka hlen turani tin a thing thria ka diklo zo ka ni ati zui zat bok zulu te chu an thinarim thler mai heti lai hian an mani en tu zirlaina pangchu an tam to hle bok dai huabin chuan kalson roti pain zirlai pakhat chu anama atlan zui bok heti lai hian iu ho ngai tu na ero anua lo lang
nangma ti du da thin tu dai family pakhat chuan kamha a adik lo thu a soi chuake ati deu sap le lampanga zulu chuan huabin engeian I thaim tin a hanzot huabin chuan teacher mujin hena khan phalna mi lo lak sakro chualo kangai atia zuluin khongai I kaldon tia a zo point I hriat ve tu rom lo ti pain akal zui ngala a thil ton nen thil tha ti tum ero ani arin om lo asin lo in thlakin sea god pavilion meeting hall alo lang chuta anzinga pakhat chuan engthil nge I soidu chutin headmaster yan chu a hanzot chuta headmaster yan chu alo ding chuak kan hriat agin ani hi martial soul department a headmaster ania ama ero chu helai muna lalber ero ani lo thung ani ve thung chen du du hi soul guide department a vice head ania headmaster yanin huai ho wanga meeting nei ani thu a han soi chuan zianlin er chuan ngoi makro khatiga binti thaite khatum reng reng su aloti ani hi soul guide department a headmaster ni in chen du du nu pui ani boka tu na lo lang hi grand solen master senior zuanzi sea god pavilion ami ani tin tu na lo lang le hi song yan zi green shadow duolo anti thina sea god pavilion le strike academy elder ani song yan zi chuan yan han soi chunzom ta che atia headmaster yan chuan ni an soi kha adikalom huai ho chu soul guide department ka pengei ma se khati lai khan twin martial soul ani baka extreme ice attribute na yani ti ka hriat lo wanga nia alotia chutianga headmaster yanin twin martial soul baka extreme ice attribute na yani ti a han soilan chuan an lo meng phok hra hlom mai attribute ro ro apo extreme attribute angte hi chu adang lama martial soul department hian huai ho te hi nei lo hi an hlau hlu hlu atoni headmaster yan chuan extreme ice attribute nei ang ho hi chu keimani chawin zirtir dan kan thiamang tin martial soul department ani na chan turte chu thiam takin a han soi dap dap chian du du eroin alo ei lo na samai chuta anupui zialin chuan course student tan po in du lova kan department a min peto ani lom ni alo tia amazon a chun ding zuin a theina tak tak po in mu chuak theilowa engtia en kol nge in tum reng reng ati zui zat bok chuta chen du du chuan huai ho theina hi martial soul department lampang chau ani lo thlariat lek chugin soul guide master level 2 akai thenia amazon chakdan hi kan academy a amang hi anlo ngai lo tin kan department a headmaster yanin a transfer na lekha po tin a lekha chu a han keng lang vu vuwa chuta pakhat chuan engang pon soima ula kan department in kan nei thau thawang aloti an meeting borok po chu atang to at le pakhat la chuan kaini soul guide department point kan chuati rau bik lawang aloti le boxi chen du du lain ilorin omlo khop mai miten ompa tin ang khum hrep hrep to chuta anzinga melo la lang mi lo chun ato ke in zawain ka zot tiang chu enge kan strike academy thil tumber kha a hantia chuta headmaster yan chuan strike academy chuan mi pa ngai ni lovin mi pa ngai chunglam monster ti tur khopa mi talented te a cher thin atia chuta chupa bok chun ani chun ti hian tinge kan ti mai lowang monster dik tak chu kan cher chuakang chu aloti elder pakhat chuan isoi om zia chu tin a hanzo ti ti deu mel lo la lang lo an how to ber ti hriat tak chuan in soyanga mi big mi talented lu tukani chuan a rualin martial soul department le soul guide department a course student ni tir ve ve ula a theina in khoilai mun nge a hroi thlen kan thlirang chu atia asin in thlakin mun re le fal dewa yu hole wang dong te chuan huwa dong power an lo mang meka an taksa a energy ani pass ton te chu amma a luite anga luang te kha tuna chuan luilian anga kho hum hum ang mai in a ol sam to a wang dong chuan ice scorpion emperor martial soul in a tang hian kan huwa dong power hi na statakin achak bela spirit power po achak belti a hriat ama ero chu khamilak tlak lo pa dai huwa binalaka khan ifim khureng donia amit ka en khan min bansan mai mai atum lo umel tlat atia ti chuan nui sangin ole khalam kha chu du tok riang soul guide department a promotion exam in ena tura du sakna ka hlana che ati zui zata an in exam zo tak zo kha chu
Martial Soul Department lampang ani Soul Guide Department lampang lo lang chun zomin second year hawin promotion exam an lo nei meka Zifeng le mo ke telo in bay mekin atopa Zifeng chuan hena achang ta a teacher fan yu chuan yu ho i hun a thleng ve ta e ti in yu ho chu dan te chu a han hril thuak he in bay na hian an bay puite defense ti chiat hian chakjok an ni maya teacher fan yu chuan i san ing tang sui feng ling ziu te ti in amhalama chuan a chuap hei tira tang sui feng chuan he kan junior hi kan beiron tak tak ang mo I chiang mo a han ti zuaya teacher fan iwin chiang e boina om lowang ati chuan an ni ho po chu in beina hun lampang chu an pan ta ni pakhat le pakhat an in bei thina ama ero chu a master fan iwi hian a rualin a senior te pathum a beiron tirlon ani minaran tan chuan senior te pakhat beiringol po a hu phur om via wangle tang sui feng te chuan yu ho chu an ma chon taran mai kumlama la an ni ain ala naw pangti a hriat boxi an han nui le te te phota tuna lo lang lingjing yu hian solring pathi nein yu ho ang thawin Soul Guide Department a hian level 2 ani ve meka level chirdan hi ain an lowa wagin level 9 Spirit Guide Master le Grand Solen Master level te hi anin tluk vela yu ho chuan a solring panhi na imitation mangin Century Millennium Soaring lem kha asiam le a an ni ho point chu tiang thil an mu chuan rang takin an tlan chia an bi rungal a chan po chu tianga Century Millennium Soaring phanga a activate ni chuan a ka na dan tur po chu an hre chiang hlom vewani a bum hlo thling veu nia a hriat nu chuan a da bawa level 2 Spirit Guidance Tool phangin yu ho chu atleng kwa le ta a bei turate hi a senior te an ni ba ka pathum lai an nia amal te tia thil pheu atumani ti chuan yu ho chuan pakhat omna chu awathleng ta thoi a mu rualin a lo beilet veng hal a Soul Guide weapon chuan a han ka pa ma se yu ho mental detection lo mang reng tan chuan bum har lo takani a lo in dan na dar choi khopa a vein hu chuan a ngonga chuan atin tarana I san ing chu anin beina mola tang chuan chuakin tuna chuan panhi le pakhat chi an ni ta tang sui feng le lingzui te chuan yu ho chu an lo clear ta zot a Spirit Guidance level 2 skate wang hian a chet vel hi ran phain a tang kai pui viau mai yu ho chuan mental detection mangin a senior te jok mani sela yu ho chu an khoi phul hei thei tlat lo lingziwin a lo chhai boi lai chuan sui feng chuan a lo tin wang a ka chu rol che chuan yu ho chuan ghostly shadows te palo mang zui ve tang sui fengin fu nge tura arin chu a thel pha tatlat chuta lingziu chuan a Soul Guide weapon chu lo la chuak ve le in I chet son le na tur zong nen ka hrelok vek to I pumpel thei ho lawang a lo ti chuta yu ho chuan a soul ring pakhat na mental shock chu amanga chu thilawang chuan lingziu chuan a target chu a thel tatlat mai ama po chuan mak ati hle ni chuta yu ho chuan ka hun a thleng ve ta e tin anom dalam panga chuan a kap chuak ve anni pathi po chuan level 2 Soul Guide Protector phangin an lo in veng vevat ma se guest chi khatnin an ban te tha te po chu azoi te u hala chumi rol che chun yu ho chuan tangsek weapon le Soul Guide weapon in chopol chu a kap chuak zoi zat an lo in dan na Soul Guide Protector level 2 po chu adar ta chuai vanai thak takin an om son man lo chaito chuan eng ang Soul Guide weapon nge ni ngai alo ting halwat teacher fan yu eroin Spirit Guidance Bow tang sex red weapon ne na modified ani ti chu a ring thiam hal chak tak main yu ho chu an om na lampanga chun awathleng phei lingziu chuan first spirit technique snow mist chu alo manga yu ho extreme ice martial soul nei tan chuan lo om chu atling pha ho lowang le alo kana chop nen chuan ati khal phei ta vek teacher lo man ro ti pain a the chuk ngal teacher fan yu chuan lingziu chu alo mana lingziu chuan enga tinge alaka son commercial soul hian na engma a tho thei me lo alo ti chuak lol teacher fan yu chuan ice attribute apo extreme ice attribute a thaber chi anaya is no martial soul kha chuan alaka chun omzia anei ho lowang alo ti in beina mo lampanga tang sui feng chuan a second spirit technique 3 shadow amanga level 2 spirit guidance sot mangin yu ho chu akap zui hal bok
ti chuan iu ho chuan a sol ring pakhat na mental detection am hanga tang sek lampanga tanga athiam control crane catching dragon kha amang zui le a tang sui fenga thil lo ka chu lo ti khalin a omna lampanga chuan chak tak mai in avom pheile sui feng chuan in dan na alo siam halvat mase a force na lu tuka wagin a chuak ta tho thowa teacher fan iu chuan alo man vele iu ho chuan a senior the pathum bein ama chawin a hne ta ni chu tianga soul guide master level 2 lexi bon lu tuk an mu chuan mak an ti hlom hle di a bei puite ho le zirlai dang ho po chuan an lo beliam liama martial soul department agin it seek to ero anei lem ri lo nin alang teacher fan iu chuan in meltreat tirna nein chaito ang thawin iu ho hi ka personal student ani hitin in meltreat tirna anaya khwa po chu alo tlai rui to wangdong chuan iu ho chu alo lang hak char chara iu ho chuan wangdong milo lang hak char charem ni e heu interest te chu awanal ve chuana turi nem ni a han ti zui zata wangdong chuan kor fai pakhat hi pein mun nuam dewa ka hroeng che solkai department lampanga I promotion exam lom nan atia wangdong chuan je po ka soma mase ti tur kana yatia a local thei talo ni kha ho lampanga ei tur tuideu kan leisak do nia a shim shibin Strike Academy pon lampanga hian ewak chok thin shim shibem jiupa pavilion anti te hi siang chumo a hantia iu ho hetiang lampanga wak chok ngai lem wak lo chuan a lo hrelo na samai helai mun hi treasure gathering pavilion emo treasure appreciation auction ti point an soi thin a omna mun hi Strike City anin an lu berpo sea god pavilion elder le Strike Academy elder anibok treasure gathering pavilion hi Strike Academy tana buat sayeria ama ero chu hlom sang sanga an then thung inner courtyard outer courtyard court student le student pa ngai te tan an thil lak thei chin le an lei thei chin kha adang thewani tin Strike Academy tan kan ti khan pon lampang mi te point an lo le na sa thin hle a hetianga an in shil lai vel hian wangdong le iu hote chuan adum ve ka in thuam en thlatu an nei te tlat mai auction an nei don hian Strike Academy zirlai te hian an du zong hi an thlang ma support theya chumin huwa chuanin mi pui lampanga an hral chuak ve chau thina ni a chunga an luna chuan mei chi pakhat chuan lo chhon watin an class le an di na velte chu an ziak zungzunga wangdong registration form a han en chuan Mr Wang gold coins nuai khatlai mai I khol ani hi I kumzat ngai tuin I khol them hle mai atia iu ho po chuan alo hmudu lutuk rungot chuta iu hom hing a han mu ve che chu e heule kam hu sualem ni alo ti iu ho chu an pavilion a hian VIP a an promote thu alo soi an rules nei dana chuan kumtin a du piang helai mun a hian alo la thei don ani wangdong chuan kha je chu awal hluturu vele I vanei tak zet ani alo ti chuta mei chi pakhat hian huai ho card thaber pek hi academy thuthluk na ani khatinga tong lo khan in du zong te chu wa thlang kwal te cheu atia iu ho te po chu an kalzui ve mai bok ani hi treasure gathering pavilion a an how to berania Strike Academy elder le sea god pavilion elder ani bokani tin sea god pavilion meeting an nei na iu ho chanchin an soina khan a mel hi kan hmu bokani kha iu ho chuan sodu so Strike Academy teacher bia aloti wangdong la chuan veilo ti hriat takin a du ni mai te se ti pain kalchu a ruala bei le zu san si te po an lo lang ve an hu loka iu ho te den chuan an in huwa thudang wak an soi ma in nan lo langa zu san si chuan rang takin azui le ngal zat zu san si chuan nan I zung pun tur ka lei hi I du zonga ni em tin a zuya tian meng chuan so chu keima ang chiarin tur chi di tin ice impress ma a chuan aloin soi rin vela ti chuan an ni po chu reilote an ti tin huwa kan lein mule do ni tin anin thena bei akal nu chuan an ni pan hi po chuan an fang zui le tian meng chuan ice beer sol bon kum sang khat upa chu a huwa bing hei hi laro I thin lung te po hei hian a hon tir thei mai thei sin tin a han chai kwal le bing chuan nang pa hi inin lutuk nat na I nei ni hi ti pain a vei leng le tolop ti chuan an kal zel na a chuan kum sing khata upa golden dragon king solbon an hua light attribute in fire le light amang kop thei tia hriat ani wangdong nen po chuan a in rem don veu ni in a hria
aman an han en chuan alo to turu gang mai iu ho chuan to viau ma sela ka lei sak tho thawang che atia wangdong eroin noi khat lekha academy tang nei mai la mimal poisa engam bazat kan ei lom ngai tu ka ngai lawang alo ti iu ho eroin nangi chak chuan kan huadong power po alo chak zelanga tia a han thlem kol chuan wangdong chuan tangrek na chin ya hrelovin ole a thae idu zong thila om chuan kei point ka lei sak veang che atia iu ho spiritual world lampanga tagin ice impress chuan iu ho bom pathumna veilam pangami so lei rotin iu ho chuan apana wangdong po chuan azui ve inner courtyard lampanga ve thung headmaster yen chuan azir lai mazia to chu iu ho chanchin lo hril meka engtin mo khanau pang iu ho khamo kain control zo lo lai mi lo dang tu chu alo ti a master chuan huai iu ho second martial soul hi extreme ice attribute ania khami hun laya power votle chak tak mai lo dang tu chepo kha ama ba khi ni theyan anom lo ama ero chu makati em chu extreme ice attribute nei po ni ma sila khati hun lai khan level som pan hi borvel lek anianga khati chuin engtin nge dang level sang lu tukhi alo dan be thei jok che ti hi ani atia mazia to chu alo lom lu tuk rungot a thalu tuk master ani chuan huayu ho puinam hangin ka demon fire in control zo lo turpo extreme ice attribute hangin ka in control theianga senior soul academy competition apo katel theyang tirotin engdang ma soi tolovin huayu ho zong turin athok chuk han le lampanga ve thu iu ho le wangdong te po treasure gathering pavilion atang an lo chuk chi a an chuan na tur alo thlen chuan iu ho le wangdong te chu an lu zui hala iu ho chuan film khur ta khan omro thil dik lo a oming ka hria ega mo lo thleng don la ta hriat na ka nei atia treasure gathering pavilion an lu do na an ma di lo en thlatu adum ve ka in thuam pa po kha alo lang zui zat bok